Tun tum kan sur hi Elia, David, Ben Abraham nichanah tun Sabbath khanin a boral a, chumi thlarau chawisana chu kan ti dawn ni aw. Amen. So, sur kan lo tan anga kar hmasa kan sur kha kan rawn sawi chhunzawm leng a. Kar hmasa khanin Lashon Hara chungchang Enge khami laka inven dan tih lamah mina a lo sawi anih chuanin engtiangin nge ka lo dawnsawn dan tur ka awi ang em, ka awi lo ang em tih ang chi ho kha kan zir kha a ni hlawm ta a, engtiangin nge ka lo awih loh dan tur tih thlengin maw khami kan inven dan tur hrang hrang kha kan zir a, kan en nawn leh thuak thuak ang a. Hmasa berah chuanin. Gemara-ina a rawn tarlan ah chuanin khami Kohen Gadol thawmhnaw, Kohen Gadol puithiam lu, khami a thawmhnaw a kawr a meil an tih maw, khami a kawr fual a, a hmawr a inkhai ho kha kan hriang a, khami theibuhfai leh tengeng straw khami kha a ni ta a. Chuan engvang nge theibuhfai kha enge kha khanin a rawn keneget enge kha khan a rawn entir kan tih chuanin Khami Lashon Hara laka kan bawhchhiatna lehkha pekna rawn tlanna rawn silfaina tur khami kha a rawn entir a ti ni ta a. Engvai nge theibuhfai kher kher? Theibuhfaiah chuanin a mu kha 613 a awm tih kha a ni. Kan mitzvot tih tur leh tih loh tur 613 dan khami kha a rawn entir a. Mi kha kha Lashon Hara laka a fihlim a nih chuanin dan 613 kha a zawm chu a Tam tak kha chu zawm ve ngei ang a, amaherawhchu chu miin khatiang zawng zawng deuh thaw pawh kha dan 613 pawh kha miin lo zawm teh meuh pawh ni se, ama nun kha perfect deuh thaw pawh lo ni ta ang se, entir nan sawisel bo pawh lo ni ta ang se. Lashon Hara suala a tluk zauh chuanin kha a dan 613 kha lo zawm tawh zawng zawng kha hetah a sawichhiat pa chungah khan a lawmman kha a in convert, a in a in transfer vek tihna a ni dawn a nih chu maw? Chutiang a nih vang chuanin kha ka thil tha lo tih ve tang tang kha dam kan e ka te te tang amaw ka tleirual chhuah atang Pathian thu ka lo zir khawl ve a, theihtawpa ka lo zawm ve zawng zawng kha khatia mi dang hnena an lut vek mai tur kha chu zero a han tan that leh mai tur kha chu a uiawm dawn a ni maw? Khatiang a uiawm dawn em vang khanin Kan fimkhur a ngaih zia kha khami buhfai atang khan kan zir thei a ti ni chu maw? Amaherawh chu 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 a tawpna ni dawn lo mi na Lashon Hara ah te chuanin kan tlu ve theuh tawh a, tute pawh kan chak avanga sawi emaw midang inzirtir tur kha kan ni bik chuang lo a, tu pawn kan mamawh a, tu mai pawn kan tlukna awlsam ber a ni thin nghe nghe a, sual dang lian tham tak tak te ang lo takin sual tha lo tak ni chung si khan, sual lian tak ni chung si khan bawhchhiat awl em em kha a nih miau avangin kan zir kan zir a tawp nei tawp chin nei lovin maw tawp kan zir nawn kan zir nawn zir nawn kha ngai a ngaih phah ta a. Chu chu mina chuva a siam a nih chuanin kha a chanpual midang hnena pek ni ta kha a la let leh thei a tih a ni leh tho a ni. Chumi ni vang chuan beidawn lutuk tur a ni chuang lo a, ka lo sawi tawh si a, e kei chu ka lo khawl zawng zawng tawh kha ha bo ta e tih kha a ni ngawt chuang lo a, mi in chuva a siam a, a in a sual te a sim a in lam let a nih chuan kha a lo khawl tawh midang hnena e kal ta kha a la let leh thei bawk a ni tih khan chumi a nih vang chuanin Chuva kan siam kha pawimawh lutuk a, kan inlam let a, kan sual kan sim kha. Eng tiangin nge khami sual sim kha a step pali te kan rawn sawi nawn leh tur chu ni dawn a nih chu maw? Sual simna dan step pakhatna chuanin kha ifrit chuanin a step a step li step li awm a, a step khatna chu kharata tih ni chu maw? Kharata kharata tih chu inchhirna Sawina a nih chu maw? Kharata chu in inchhirna. Lashon Hara ka lo sawi ta palh ta tawng chu sawi lo ah kha ka lo sawi a maw? E chuan ka hmasa kan sawi kha chuan Lashon Hara sawi ringawt ni loin Lashon Hara awih min an lo sawi ta a, a awih zawk lai a kha maw? A ngaithla a, a awitu kha a sual dinhmun a sang zawk kan tih tawh kha nghe nghe a, a sawitu aiin a awih. Chumi ni vang chuanin ka lo awih palh hlauh nih chuanin ka insiam that ngei ngei a ngai a, step chu chu ka lo awih palh a, ka insiam thatna tur step li te chu a step khatnaah chuan kharata kan tih kha inchhirna kha ka lo awih avang ka inchhirna kha a point khatna. Chuanin a point hnihna chuanin vidui, vidui tih kha a ni leh ta a, vidui chu a point hnihna a ni. Enge vidui chu in sual puanna, sual puanna tih kha a ni ta. Pathian hnenah kan in puang, kan in leih puang a, kan in puang, kan kan tih bawhchhiatna kan hriat ngei kha ka thianpa in emaw tuemawna mi chungchanga tha lo taka lo sawi ka lo awi a, ka lo pawmpui kha, kha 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 eng nge ni Pathian hnenah ka inpuang ang a, kan mihring puite vek hnena va inpuan kher kher lampang kha a ni lo, Pathian hnenah mimala ka tawngtai hunah khan ka inpuang a, ka inpuang ang a, chu chu vidui chu ni chu maw. Chuanin a pathumna chuanin hei chu hming ang tak tak pawn a rawn a nei chuang lo amaherawhchu a rawn a rawn hrilhfiahna chuanin Kha nangma chhungrila i lo awih tawhna, Lashon Hara i min i bengah i hriat an rawn sawi a, i lo awih a, kha i lo awih tawhna kha i eng nge ni ang, i awih avang khanin i pawm a, kha i pawmna kha i cancel leh ngai ni chu, awmzia chuanin mi thusawi, mi Lashon Hara sawi emaw, dawt pawh ni thei, thutak pawh ni thei, engpawh ni chu ni lo se Lashon Hara nih chhung chuanin dawt leh thutak kha a sual dan a inang vek tho tho nih chu maw? Dawt a nih phei chuan a sual dan kha double dawn a, dawt sawi piah lamah, Lashon Hara piah lamah dawt sawi fel bawk avangin a let tih khan a sual dan kha a sang dawn a. I lo awi leh a nih phei chuan kha kha sual na sang tawh dawn lutuk a, chu chu i thinlungah khan i cancel a ngai dawn nih chu, a zung chawp khan i phawi a ngai dawn tih a nih chu maw? Chu chu a point thumna chu a ni dawn ta a. Chuan point lina chu Kabbalah Point lina chu Kabbalah tih nia, enge Kabbalah chu kan han sawi fiang a, Kabbalah chu ka thil sual tih kha, kha Lashon Hara kha ka lo awi a, kha ka pawm a, tih tawh lo turin a lehpekah chuanin hun lo la awm leh tur ka future ah chuanin miin a Lashon Hara an sawi pawhin ka awih tawh lo ang tih kha, khami kha nangmah tiam kamna ang deuh kha i insiam insiam a ngai dawn e tih a ni chu maw? Hetianga i va sawi chhuak kher lo a nih pawn thutlukna mumal tak kha ka ti tawh ngai lo ang, ka awih tawh ngai lo ang tih kha i awih a ni dawn ta a ni chu. Lashon Hara, tuna kan rawn sawi point pali kha miin Lashon Hara lo sawi ta se midangin maw? Chuan keimah lo ngaithla ta ila, lo awih ta ila engtin nge ka insiam khat ang keimah zawk kha tih kha a ni chu maw? Tuna kan rawn sawi kha chu. Chuanin a hma a hma daih tawh khanin i that kha eng emaw zat liam tak khanin Lashon Harmin ka lo sawi palh ta tawng chu che lo a, engtin nge ka in ka sual ka ka siam that ka siam that ang engtin ka sim ang tih kha han en let leh ta bawk ta ila maw kha kha point a rawn awm leh dawn a, theihnghilh hi awl ve a chuvang chuan han en let leh ta ila khatiang point pali tho niin ka hria ka han keu let leh dawk ang a lehkhabu hi aw point pali tho a nih hi. Chutah chuan engtin nge Lashon Hara tawng thusawi lo a lo sawi palh ta ilang, engtin nge thuva ka siam ang tih kha point pali bawk kha rawn awm leh dawn ta a. A china kan rawn sawi tawh kha chu sawi tawng khanin ka lo awih palh a nih chuan tih kha ni, tuna mi chu ka lo sawi palh a nih chuan tih kha a ni chu maw. Tunah chuan Lashon Hara ka lo sawi palh a nih chuanin a hma mi kan rawn en tawn lehna a nih chu maw. Point khatna Ah chuanin Harata kan tih tho inchhirna kha ka nei a ngai a, kha ka bawhchhiat avang khan ka inchhir tur a ni tih kha a nia, Harata inchhirna maw? Pakhatna a nia, chuan pahnihna pawh chu Vidui, a hma mi ang tho khan Vidui ka inpuang tur a ni, Pathian hnenah khanin ka sual kha, chu pa chungchang chu aw Lalpa ka lo sawi a, Lashon Hara ka lo sawi a, khawngaih takin min ngaidam rawh tiin Pathian hnenah khan ka sual kha ka puang tur a ni tih ni chu maw? Chuanin aw aw a eng a eng atang khan a point khatna atang khan ni chuva a mi ina chu lashon hara sawi a chuva a siam dan tur step li te tuna ka rawn sawi dawn a lashon hara a sawi a aman a sawi aman a sawi entirnan keimah entirnan lo inhmang ta ila keima'n ka sawi chuan Engtin nge sual ka eh engtin nge thil bak a siam engtin nge ka sual ka sim ang? Kan chu maw nachina kan sawi zawk point pali kan sawi tak. A rawn inang lo dawn. A pakhana leh pahnihna pathumna pawh chu inang mai thei a mahse a rawn a danglamna a nei dawn aw. A hmasa point pali kan rawn sawi kha chu Mi thusawi ka lo awi palh a nih chuan Lashon Hara min an lo sawi ta ka lo awi nih chuan tih kha a nia. Tuna mi kan rawn sawi leh tura hi keimah ngeiin ka sawi a ni a, ka bawhchhia a nih chuan hei hi ka chuva siam dan tur step li te chu a ni e. A hmasa berah chuanin Kharata, Kharata chu kan in. Chhirna, Pathian thu ka bawhchhia a, Lashon Hara ka sawi a, ka inchhir a ni. Pakhatna. Chuan pahnihna chuanin Vidui, Vidui, ka sual kha ka puang a, ka sual kha ka puang a, Pathian hnenah ka sual kha ka puang a nih chu maw? Chu chu Vidui chu nia. Chuan pathumna chuan, pathumna chuan Kabbalah tho kha aw, Kabbalah chu ka pawm Ka pawm ka pawm mai piah lamah ka ti tawh ngai lo ang tia ka sual chimna kha ka bala chu nia chu chu point lihna a nia chuan a danglamna chu rawn awm tawh dawn point thumna a nia chuan point tunah point lihna a rawn danglam tawh tah hian a rawn danglam dawn ka bala chu ka sual a kha ka pawm a ka thil sual tih a ka pawm a chuanin ti tawh lo turin ih ti tawh lo turin keimah kha ka in thiam e tihna ang deuh kha a ni chu maw. Hemi intiam tih hianin intiamna tihah khanin Juda te keimahni kal danah chuan thu intiam te hi a thiang lo ta. Mahse chu hemi tuna intiam ka tihna ro ro ah hi chuanin a rawn tumah chuanin a lehpekah chuan sawi ka tum tawh lo tihna kha a ni mai. Ka hran hara kha ka sawi tawh lo ang a lehpekah chuan tihna ang kha a ni chu maw. Chuan Chuan palina kha a rawn danglam tawh dawn nih chu, palina kha chu chu enge kan tih chuanin Mekhila, Me-khi-la, Me-K-H-I maw Mekhila, Mekhila chu ngaihdam dilna tu chungchang nge Lashon Hara ka sawi. Lashon Hara ka sawi pa chu hnenah khanin ngaihdam ka dil dawn. Aw ngaihdam dilna, ngaihdam ka dil dawn. I chungchang, thianpa, thiannu, unaupa, unaunu, i chungchang a chhe zawngin Lashon Hara ka lo sawi palh a, khawngaih takin min ngaidam rawh tih kha ni dawn nih chu maw? Chu chu Lashon Hara ka lo sawi palh tih chuan khami pali kha ka tih pali te chu ni. Chu chu chuva kan siam dan tur a hma kan sawi tawng khanin Pathian hnen atanga kan lo man dawn tur zawng zawng kha Lashon Hara kan sawi emaw kan lo awih palh emaw a nih kha chuanin lak sawn lak sak vek kan ni mai dawn si. Khatianga lak sak vek kan nih lohna tur atang khanin chuva siam lampangah khan tan kan lak ve ngai dawn a ni. Kan chu kan lo tlu sual ve thei a, mihring chu kan tlu sual ve thei a khatiangah khanin. Thil pawimah ni se a siam that dan kha kan zawn ve leh kha ngai dawn ni chu maw. Chuanin aw a nuam chiah dawn lo. Aw nasa. Chu chu Sheila Tova a dinhmun a ama chak a zirin a dinhmun a zirin kha kha chu a ni dawn nih chu maw. Min ngaidam ngei tura mi tha tak leh mi rilru tluang pangai a ni tih kan hria nih chuan kha kan puan inpuan ngei ngei a mahni anah khan thianpa khawngaih takin min ngaidam rawh i chungchang chu tiang chuan ka lo sawi palh a, ka inchhir tak meuh a, chuvang chuan ka ti tawh ngai dawn lo a, min ngaidam rawh tih ka in ka va inpuang a. Amah kha mi tha taka a lo ni a, a lo inpawm, a lo min lo ngaidam thei tur ang chi awm ang mihring a ni tih ka hriat chuanin kha ka ti ngei ngei tur a ni a, chutih rual chuan tuna zawhna lo awm ang deuh kha a ni. Mi turu ve tak, mi nasa ve tak, mi sual ti mai ang aw, khating ang kha a lo nih ve a, I chungchang a chhe zawng ka sawi a ti ka va sawi a, min lo huat phah em em a, engtikah mah min ngaidam tawh dawn lo a awm ang chi ang mihring kha a lo ni nih kha chuanin khatah khanin fimkhur a ngai dawn nih chu maw. I sawi kha a finthlakna hun a awm ang a, sawi loh zawk kha finthlakna hun a awm dawn bawk a nih chu maw. Tah khan a dan kha ka rawn sawi tawp ta mahse a dan pawh kha dinhmun a zirin a sawi danglam ve leh thei tho a ni tih lai te kha a ni chu maw. Chuanin tunah entirna pakhat kan rawn sawi anga mi pakhat hi dan bawhchhian misual ve tak mai hi a awm a, an thian thian a thian tikhan thian za ho khan an lo awm an lo awm ho a, a thian te ho kha kha chu engmah dan bawhchhia ve pawh ni lem lo amaherawh chu an thianpa ni vang khan an kawm ve ta misual tak lo ni mahse. Khati an inkawm ho lai khanin police khan rawn kal ta thut mai a, an thianpa chu an la ta daih mai nih chu maw? A thil a misual a nih vang khanin eng enge dan bawhchhiat eng nge a bawhchhiat tak chu rawn tarlang lem lo a. Tichuanin police station ah khan an ko a, tikhan an zawt kual vel a, a inpuang duh ta miah lo mai nih chu maw? A inpuang duh lo a, sual a thil tih ah khanin a inpuang duh miah lo a, khati eng eng hun eng emaw chen an en lo tak hnuah kha chuanin a inpuan duh ngang lo avang khan a thiante ho kha. An rawn police ho khan an rawn an rawn la ve leh ta ni chu eng nge i information an hriat theihna tur atan an sual ve vang lampang ni lo khan a ka ang duh miau si lo a eh an nihna an puih theihna zawng kha a ni. Chunga awmzia chuan a thian theuh pawh khanin anmahni vang ni lo khan police station ah an sual vang ni lo khan police station ah khan an kal ve sek kha ngaih phah ta a ni. Chutiang deuh chiah chiah chuanin Lashon Hara, Balei Lashon Hara, Lashon Hara sawi ching, sawi hmang mihring bula kan chen hnem lutuk chuanin an hremna pawha kan tuar tel ve thei e tihna lai kha a ni chu maw. An nunah khan harsatna in a rawn tlak bawk ang a, chumi chu tiang mai piah lamah chuanin kha an sawi an sawi chuanin kan bengah a luh a luh chuanin kei chu ka tha a, ka lo fel famkim pawh a lo ni thei e, ka sawi ve ngai miah lo pawh a lo ni mai thei e. Mahse ka thian tha em em khan a sawi a sawi nih chuan awih hun ka nei nga hmasa berah ka awih hun ka nei nga sawi ve hun pawh ka nei lo nih chu maw. Chumi ni vang chuanin khatiang ang Pale Lashon Hara ho bul bulah Lashon Hara sawi hrat sawi ching sawi hmang mihring bulah kha chuanin awm tam loh a him tih lai kha a ni chu maw. A chhan chu mihring hi siam that theih chu an awm teh meuh mai. Lashon Hara i lo sawi ta se ka thianpa ka unaupa khanin E thianpa unaupa sawi tawh suh Lashon Hara nia sawi chi lo a tha lo chuti ka ti kan ti a, e insiam tha ve mai ten awm a, amaherawh chu khatiang ni lo engang pawh a that loh zia sawi sawi sawm sarih mai lang inthlak danglam ngai chung lo mihring an awm leh bawk ta. Khatiang ang kha chu I siam tha thei lo nih chu nangmah zawk kha i kian khan fing taka i kian chhan kha a ngai mai nih chu maw? A tirah chuanin theihtawp i chhuah ve phawt anga awmzi awm dawn lo a i hria nih chuanin nangmah zawk kha i inthiar fihlim i inthiar fihlim kha nangmah tan khan a finthlak zawk dawn a ni tih lai kha a nih chu. Chuan pakhatah phei chuan an rawn tarlan danah phei chuanin eng nge mihringte chuan tute pawn sual thil sual ti lo kan awm lo anga kan kan tumah mihring famkim kan awm lo a, dan bawhchhiatna tam tak kan nei anga Lashon Hara chungchang chauh ni chuang lo kan nunah hrim hrim maw kan nunah hrim hrim dan bawhchhiatna tam tak mihring chuan kan nei ngei anga chu kan bawhchhiatna chu keimahni inhremna kan tel dawn ni maw hremna kan la kan la tawk ngei dawn a. Chu chu a rit tawk viau a ni maw? Chu va te siam a ngai a, amaw chu kan hriat loh thil ah te pawh engvang pawh ni se hremna kan tawrh theihna thil hi mihring hian kan bawhchhe hnem laileng a. Chutiang chu mahni mimal hremna tawrhna tur a ni ta kan sual avangin. Amaherawh chu mi Lashon Hara min a lo sawi ta, a lo sawi a lo sawi ta, a bulah khan i lo awm ve avang khan engemaw tikai emaw chuan awih chin emaw lo zawm chin ve kha i lo nei ta. Khatiangah chiah khanin a pa sual avang khan nangmah pawh khan a sualna kha i phur tel ve dawn tih a ni chu maw? Mahni sual phur tur pawh tam tawh nak lai midang sual zar lo tel ve leh zel kha khatiang kha chu mahni kan inkhawngaih ve tur a ni chu tih a ni chu a sawi awmzia chuanin mahni nihna kan sualna pawh kha kan englo seng lo a, kan phur seng lo a. Midang sualna leh zel han phur tel ve kha khatiang ai kha chuanin inthiar pihlim mai kha pawimawh zawk e tih nih chu maw? A fing takin mahni hmasial takin tih chu hmasialna tha maw? Mahni hmasialna tha. A tawi zawngin Moses ngei pawh khan tikhan a boral chak san tak hnuah khanin Joshua kha a hruaitu kha ama ai kha a rawn ni ta, ani khan Israel ram kha a thleh a luhpui kha a ni ta. Tichuanin hun a rawn kal zel a, Joshua ngei pawh kha a rawn boral hnu khan roreltute bungruk chang sawm, chang khat atanga chang rukah khan a inziak nghe nghe a. Midian ho khanin an nun Judate Israel ramah khan lut tawh mah se, kum eng emaw zat kha Judate nun kha an ti buai a ni. Thil an ruk an ruk sak thul, an an lo neih te an tih chhiat sak thul tih khan an nun kha Am Israel te nun kha an ti hrawm a ni chu Midian khami hmun hnai a lo awm ho khan maw. Tichuan Gideon-a kha Pathianin rawn thlang chhuak khan tih khanin Midian ho do leh tur khan a ti a ti a rawn ti ta, tichuan Midian ho chu hneh in ti khan Am Israel te chuan hmuh tak khanin an rawn awm theih phah ta kha a tawi zawngin lo ni ta se. Gideon-a hi a hming pawh kan hria. Hei hi amah hi mi chadik a ni hran lo e, tih ni tlat mai nih chu maw? Mi chadik tih chu Pathian thua han enge a hun zawng zawng Pathian tana hlana Torah zira khating ang mihring kha a ni bik lutuk hran lo a, mi pangai ve ti mai ang tiang kha a ni ta. Amaherawh chu engvai nge mi chadik tak tak te, mi Torah mi thiam tak tak te ho an awm laia amah kha Pathianin anmahni hruaitu tura a rawn thlan chu an ngaihtuah ta ila. Khatiang hun laite chuan hruaitu tur reng reng kha chu. Sakhuana Torah lampangah pawh khan a chak tel a ngai tih kha a ni si e. Ngaihtuah Gideon-a kha mi chadik a ni lo a rawn ti leh bawk si e. A va khatiang hun lai te chuanin hruaitute reng reng Moshe Rabbeinu te, Joshua te pawh ni ta se, Sakhuana Pathian ṭih lutuk mi leh Torah ngaina mi lai pawha Torah nena khatianga awm Pathian nena rawngbâwl ni si khan Gideon-a kha anmahni rawn dawttu-ah khan ngatinge hruaitu a rawn dah daih kan tih chuanin ani hianin Zohar chuan thian a hrilhfiahna a rawn tarlang a, a Juda puite, a Juda puite ani chuan a sawi chhe ngai lo a ti ni chu maw? A Juda puite kha an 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 dik lohna lai hmuhsak loin an thatna lai a hmuhsak thin a, chumi ni vang chuan sakhuana khan a va turu teh chiam lo pawh a ni maithei, amaherawhchu midangte Laka rilru tha a put avang khanin hruaitu ni tlakah Pathian a rawn thlang thlang ta tlat mai nih chu. Chumi ni vang chuan miin a Torah zir bawk eh midang chunga rilru that pu bawk ang te kha chu duhthusam chu ni dawn a hruaitu tan chuan eh kha chu hnialpuiin tur awm lo. Amaherawh chu khatiang ro ro ah khanin midang te chunga rilru tha, a Juda pui te chunga rilru tha, mi rilru tluang Khami kha khami tuka hruaitu ni tlak atana ni tlak an awm lo e tih kha ni tlat mai ni chu kan zir sual ang maw? Ani khanin awmzia chuan Lashon Hara sawi te kha chu hla tak mai ni. Mi zawng zawng kha an thatna lai a hmu tlat mai ni a ni chuan maw? Chumi ni vang chuanin midangte an thatna lai hmuhsaktu hi roreltu leh hruaitu ni tlak an ni thin a ni tih lai kha amah atang kan zir chhuah theih a ni bawk e tih ni chu maw? Gideon atang khan. A hma khan kan sawi tawh tho a, i kan zir lohna rei leh deuh tawh avangin han inzawt nawn leh ta ila kan la hriat mawk a hre lo a. Lashon Hara leh Rechilut tih hi a danglamna kha hria kan hlawm em aw? Kan hriat loh chuan kan sawi nghal ang. Rechilut sawi nghal mai la maw? Hun te a tam tawh lo a. Lashon Hara chu kan sawi a, a chiang sa tawh a, mi chungchang a tha lo zawnga sawi kha a ni tawp mai a ni. A kawih a Rakhilut kha chu Lashon Hara hnuaiah khan peng pakhat kha a ni ta. A rawn a rawn pen dan kha chu ka rawn sawi zau tho ang a, Lashon Hara khan han han sawi chiang leh lawk ta ila ang. Lashon Hara chu mi chungchang hrim hrim a tha lo zawng thu dik eng ang pawn ni rawh se. Sawi chhawn kha a kha a thiang lo kan kan thenawm pa han khaw loh zia chu amaw thiang em em ang chi maw amaw kan Juda puite hrim hrim Lashon Hara hian kan Juda puite chauh a huam a ni tih kan hriat a ngai bawk. Amaherawh chu eng ang pawn kan Mizo pui, kan Bnei Menashe pui lo pawh ni se, Pala kan thawhpui te emaw Nikaiona kan thawhpui te khawi hmuna kan thawhpui te pawh ni ta ang che, Juda an nih chhung chuanin a chhe zawngin anmahni chungchanga kan sawi thiang lo, Lashon Hara a ni. Eng ang pawn kan tawng hman kha inang lo mahse midang kan ni chuang lo Juda vek kan ni tih lai kha chu chu Juda Lashon Hara chuanin Culture te, vun rawng te tih kha rawn thlir lo, Juda leh Jentail kha ni rawn thlir chu maw? Thalai kha kan kan hriat a ngai a. Chumi ni vang chuanin chu chu Lashon Hara ina a huam lai chu ni dawn ta. Chuan Rechilut chu mi mi chungchang entir nan enteh Ete i thi i i nau i nau in amaw i thenawm pa sawnin chuti chuti kha ti chuan a sawi che nia tiang chi a lo sawi chhawng tu ang chi mihring kha maw khatiang ni kha Rehilut in a chu ni chu mi in tu pawn la hrawn har a lo sawi rawh se amaherawh chu chuti chuan a tih che sim tia sawi let leh sawi chhawng leh tu a kha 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 Rehilut chu nia la hrawn hara hnuaiah chuanin a inrin lut tho a a hremna pawh a inang reng tho ni chu maw la hrawn hara nen. Chuan a china kan sawi tawh ang khanin Rechilut chu mi chungchang kan lo sawi chhawm ve na ang kha a ni a. Miin entirna tunah indona sipai khanin silai keng ta se indona khan maw eng emaw ni rifle te eng emaw ni kha keng ta se amaherawh silai mu kha nei si lo ta se Eng teh ual kha a va ti chhe thei dawn lo a ni chu tur vak mah pawh kha a va ti hlum thei dawn lo a, buaina em em kha emaw hlawk a va hlawk pui hran dawn lo a ni kha indona a va kalna kha. Amaherawh chu thu chu tehkhinna anga rawn hmangin miin Rakhilut a sawi a, mi chungchang a tha lo tak a lo sawi a, kha kha a lo sawi nih chuan amah kha silai Silai keng ang kha a ni dawn a, amaherawh chu silai mu nei lo. Silai mu a neih leh a neih lo erawh kha chu a ngaithlatu bengah khan a innghat tawh dawn e tih ni chu maw. Amah kha chuan a hmasa berah chuan dan a bawhchhe tawh a sawi chhawng a, kha thil tha lo kha a sawi chhawng a, dan a bawhchhe tawh a ni kha chu a fail tawh, za zain a fail tawh. Amaherawh chu i lo awih ve nih chuanin, i lo awih ve nih chuanin i fail tel ve a, i confirm sak tihna a ni dawn a ni chu a thil a thil sual tih kha maw? I confirm sak a, i confirm sak mai piah lamah khanin i lo awih ve vang khan i sualna kha amah aiin a tlang zawk tihna a ni chu maw? A chhan chu i lo awih lo a nih chuan i a sualna kha a zo der dawn, amah amah khan a tawp dawn a, amaherawh chu i lo awih avang khanin a sualna kha i ti a ti hun lun tu i ni a, chumi ni vang chuanin I sawi mah ni lo ni lo mah se, i sawi ni lo mah se, a awih tui ni vang khanin i lo awi avang khan a sual a khai pawm sak a, i lo tih pun lun sak a, chuvang chuan i hremna pawh kha pa a sawi tupa ai khan i hremna pawh sang zawk dawn thin chu maw. Chumi ni vang chuanin i min lo sawi pawh ni se kan awih thiang lo a, kan lo zawm thiang bawk lo tih a ni chu Lashon Hara chu maw. Chu chu a ni ta a. Chuan engtin nge Lashon Hara chungchanga awih leh awih lo chungchangah khan engtin nge kan inven ang kan tih kha kan rawn tarlang leh zuai zuai ang a. Hmasa berin a point khatna ah chuan engtin nge ka inven ang a halakha general taka kan rawn tarlan dawn chuan halakha hi kawi neuh neuh kha chu kan sawi kan luh thuk chuan a rawn awm leh vek dawn tho a, amaherawh chu general takin tun kan rawn tarlang phawt ang a maw. Chu chu a step khatna ah chuanin kan thianpa pakhat khanin Lashon Hara lo sawi ta se eh sawi lo turin ka hrilh ka hrilh a ngai tih kha ni tawp mai a ni chu maw eh ih ka ngaithla thiang lo ka ngaithla thei lo thianpa i thusawi kha ka ngaithla thei lo sawi tawh suh tih kha ni tawp mai a ni engtiang a sawi tur nge tih kha te chu a detail in nakinah kan la sawi ang a ha sawi tawh suh ka ngaithla thei lo point khatna a ni chu maw chuan a point hnihna chuanin a lo sawi lui zel a ngaithla lo thei lo dinhmunah i awm a nih chuanin i awih thiang lo tih kha rawn ni leh ta a ni chu maw eh a thusawi kha i awih thiang lo lo sawi tuin nei si mi chungchang kha lo rel tiam tiam a i thusawi kha enga tan mah ngai bawk lo a chuvang chuan ama thusawi pawh kha enga tan mah i ngai thiang bik lo a ni a mi chungchang a sawi kha i awih thiang lo. Thil awih hi awih lo ngawt hi kan beng a lut hi chu harsa ve a, chumi i dan chuanin i thianpa kha hnenah khanin e i ngaihdan turah chuanin e ka thianpa hian hian hepa chungchang i relna chu a hre sual a nih ka ring, a ngaithla sual a niang amaw a hre a hriatthiam dan a dik lo a niang tih ang zawng khan i thianpa kha a va han sual tak deuh a ti kher lo khan maw a rilruah khanin e a hre sual a niang a dawngsawng dik lo deuh a niang Tiang zawng khanin a thusawi kha i awih loh dan kha nangmah leh nangmah khan i in convince a ngai dawn tih a ni. Chumaw chuan a pathumna chuan mina Lashonhara a sawina pa chungchang kha saw pa saw eng nge ning a sual lutuk a alo ti a lo ti ta a mi pakhat i thianpa kha a ni. Chupa Thanga chu a sual lutuk a chuvang chuanin kawm tawh miah lo ang aw chuti kha ti te lo ti ta ang se. Kha kha i ti lang thiang lo tih ni chu maw? Eh, i be chhe thiang lo a, kha pa a rel pa chungchang, eh, i rel a rel pa kha i be chhe thiang lo a, a chunga i rilru kut hmang pawh i thlak thiang lo a, eh, a chungah pawh i i phaw thiang bawk lo a tih ni chu maw? Chhan chu a sual dik tak zawk kha chu i thian pa kha a ni tlat a ni, engvai nge Lashon Hara sawi tu pa a ni tlat lo. Kha a rel pa kha, a rel pa kha chu Juda pa ve mai ni. A sawi a rel tu pa zawk a ni misual dik tak zawk chu tih lai kha a nih chu maw? Chutiang ang rilru i put chuan i awih ngai lo ang kha pa thusawi a nih chu maw? Chuan a palina chuanin na dam takin tina zawng loin mi rilru tihna chu tha chuang miah lo a, chuan i tawngkam dam takin i thianpa hnenah khanin a rel pa kha i lo tan tur a ni tih chu maw? E a ni lovang. Thianpa, i hmu sual a ni lo maw? A tawngkam dam tak in e, a ni dawn maw ni le? Tiang te chu a hma pawn chutiang mi chu ni ngai hlei nem, a vawi khat tih sualna palh te pawh ni thei a, amaw ama nunah khan harsatna rawn tawng ve te pawh ni thei a, chuvang chuanin e sawi heng tla hetiang lampang hi chu a nih ka ring lo tiang zawng i lo tan tur a ni tih chu maw a rel pa kha chu chu kan tih ngei ngei tur kha la kha tlangpui a chu ni dawn ta a, mina Lashon Hara kan beng a hriat tura an rawn sawi a nih kha chuan maw. Kan chungah hian thatna nasa tak malsawmna min vur a, chu chu enge kan tih chuanin he Lashon Hara sawi lo tura a sur a rawn tihna ti lo tura Pathianin a kan chunga i thu min pek hi kan Pathianin a thatna a chesed a rawn tih lanna a ni kan chungah. Tih nen chu maw? Engvang nge kan tih chuanin Lashon Hara avang hian mi tam takin a an tawrh loh tur an tawrh phah thei a ni. Mizo thufing thufing te mian an sawi thin dan pawh mahni vawih loh tinge ti kha vawih loh pawh Pui vawih a inpuh hi a na. Aw vawih loh pui vawih a inpuh hi a na an ti ang deuh kha maw? Khatiang ang deuh kha a ni ta a nih chu Lashon Hara hi. I lo awih chuanin I kha vawih a an inpuhna kha i lo awih tihna a ni dawn a ni chu. Mi vawih lo chung chung kha vawih a an puh kha i lo awih pui ve tihna ang a ni dawn a. Khami ni vang khanin a pawi lutuk a, a tuar lo turin a tuarna a ni a, chuan mi inkara shalom awm awm theihna tur atana tihchhiatna a ni bawk a. Chumi ni vang chuanin kan fimkhur em em a ngai a, chuanin Bezrat Hashem a lehpekah chuanin shalom chungchang nena inkahruhna kha kan rawn kan rawn zir chhunzawm leng a maw? Tawp vawiin atan chuanin ka tai thleng kha duh tawk phawt mai lang maw? Toda rabba vek ule.